he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan Thawnthu ngai thak tur chu mi a PATHUM ti ani man lai hian lo nei tu pakhat hi a oma nupui le fanu pakhat aneya chuti hun lai mi te chu tun lai mi te angin an la fing ve vak lova an fanu chu a hmel a tha hle maya tlangwal zom tak mai zin kol vel thin hian a zin na tanga lo le hnuin a ron rim thina tlaitin hola akal hnuin an ina chuan zanria kil ve turin a lo leng thina an choi don ve le tlaitinin an nula chu an tlai choi pa an apple zu in tur la turin in hnuai pindana chuan a chuk thina tlai kha chu apple zu la turin in hnuaiah chuan a chuk le a her hon na chu a han her hon le pa chuan chunglam chu an en chowa ceiling lianga chuan thingtu bo lian tak mai hi a han hmuta kum tam tak a om to ani nge yang maimom rilin azam noi to maya ma se engwang tak ni mo a hmain a lo la hmungai mi lova chuta chutianga thingtu bo lo om ringot a hlom thei tan tur zia te angai to angala khipa nen khian lo in nei taila fapa te lo nei taila ka fapa chu lo thang lian ta sela chuta hepin dana hian tuna ka thil ti ang hi ron ti ve ta sela chuta khi thingtu bo khi lo tlain alua ron tlakin lo thi tamai sela awahan rap thak don tak em tin angai to chuta abatiken lai chu da thlain thingbarel chunga chuan a thu te te a trapta bang lovin a trap tamaya chuti lai chuan in chunglam om te chuan apple zu la mai tur ni si a rei ta em mai chu angai na an thelo hle maya anakina chuan nu ber chu engthil nge ti en tur chuan in hnuaya a chuk thla ve ta a fanu zu da na barrel chunga lo thua chuak em a tap chu azuk mutamaya a fanu la chuan anu a hmu ve le chuan a tap chu a war sat le ta hala apple zu chu chuat vela chuan a lo luang zui mai boxi anu chuan oi karei le engthil nge thlengta hi atia a fanu chuan tap chungin kanu thingtu bo rap thlak tak hi lom khipa le ke hi lo in nei tur ni taila chuta fapa lo nei taila chuan kan fapa chu lo thang lian ta se keima angin he in hnuai pindana hian apple zu la turin chuk ve ta sela chuan khi thingtu bo khi alu alo tlain thi pha ta sela arap thlak don masin atia anu chuan a fanu bula thut ve pa chuan oi le chu tiang ani chuan awahan rap thlak don tak atia anu fa chuan an trap dun na satamaya anu dewa chuan an lo la chho box si lo wangin lo nei tu pa chuan engthil nge thleng o ti na ngei to ani po chu in hnuai pindana chuan a chuk ve ta anu puile fanu te chu zuda na barela thu dunin na satak mai hian an lo trap mai si apple zu la chu chhuata chuan aluang hu zui mai box si chuta khai engthil nge thlenga ti in azot ta hala nu ber chuan chunglama thingtu bo khi en mai te ngei tola kan fanu hian adu tak chu pasala nei ta sela fapa lo nei ta sela chuan an fapa chu lo thang lian ta sela ani chu keima ni angin in hnuai pindana hian apple zu la turin chuk ve ta sela chuta khi thingtu bo khian alua tlakin lo thi ta sela arap thlak don masin atia chuta pa ber po chuan arap thlak hle don mai atia anu puile fanu te bula chuan thuin a trap ve ta in chunglama chuan tlangwal zom tak chu omin zanria chu ei wat adu hle maya a topa chuan a ngak lei thei to lova in hnuai lama engthil nge thleng ti
chu ama nge chuan mu adua wang chuan a chuk ve ta a chuta azuk muta an pathum chuan thing barela thuin an lo trapa an ke te chu apple zu chuan a boil hu nuang mai a chan po chhuata chuan a luang la sa to matin ni ti chuan chu tlangwal chuan a ti hmasak ber chu vatlana thing barel apple zu omna a her honna va her top phot chu ania chuta in pathum hian ange ti in tuma helaya no te ang mai tra ni in apple zu thachi la chu in buak tir na samai sia atia chutia an zo ta ka chuan an zawai mai chuan a rualin an chang ta nula chuan khi thing tu bo rap thak do khi han ente nangle ke hi loin nei taila ati lai vel chuan anu le pate po chuan nangle kan fanu hi loin nei taula tin an fanu soi rol chuan midang tong velo ang mai chuan an lo soi ve mol mola loin nei fan fa pate lo nei taila kan fa pa chu lo thang lian ta sela tuna kan tiang hian in hnoya apple zu la turin chuk ta sela chuti lai chuan khi thing tu bo rap thak tak khi lo tlain alua ron tlak sela kan fa pa chuan thi pha ta sela arap thak don masin tia nulain a soi lai chuan chol map loin a soi ang tho chu anu lai pa te po chuan an lo sei ve chuta chu tlangwal chu anui ta kya meya a chau thlang chuan in sum theilovin anuya a topa chuan chunglam chu han banin thing tu bo chu ala thlata a chhuata chuan a da alu chu a han thinga chuta ramhla tak taka chak tak takin ka jin kwal thina nangni pathum ang tluka a hi kala tong ngai lo reng tuna chuan khovela mol chha berte jinga mi chu nupuya ka nei theilovang chuwang chuan ka jin chhual le tran don ani chuta ka jin vel na chuan nangni aya a chha jok pathum dang ka hmu ni chuan kalo let le anga nula hi nupuya chuan karon neyang ani lo chuan ka nei lovang atia ti chuan amang tha a jin tur chuan chuak le ta in neina a thul ta ka wanga an taplai chu a chhuwa san ta ni ti chuan chu tlangwal chu ramhla tak taka ti chuan chak takin ajin kwal le ta ma se ama bi te chung kom aya a jok tu ma amulowa ma se ni kha chu peter in tero te achung di chunga nim troli lek omna hi a thleng ta chulai peter chuan abong pui chu a in chunga nim petura le lona lon tir tum chuan alo boi la samaya ma se chu bong pui khongai thak tak chuan a hlau sia akal du si lo chuta peter chuan an thlem vel thul ma se bong pui chu akal du chuang si lo chutiang chu in la mungai me lawang bong pui la chu a boin alu lul tol tola peter la athin rim tol mai boxi a topa chuan tlangwal chuan peter te hna chuan nangma kha leilona chuan lon chovin hnim te khi han tan la bong pui ei turin ron thak thala a ol sam dei zoka lom ti in a hrila peter te chuan adik mel khop mai engpo ni se bong chuan hnim chu ama in a pet thei thowa he thil molu tu khita khian a him lu tu ka lom a chan po a ngonga hrui ka hlinganga chu hrui chu mai khu chua hian ka thlak thlanga chuan a hrui ka thlak lam chu ka konga ka sui tlap don ani ti chuan ka ti tur thup chawng lovin puan te ka suanga ka hriat lovin atla don lo lom chu vain iti tur chu ngei tu zo mai te tlangwal tin a chang ta a hnu loka chuan peter te chuan a bong chu le lona lon tur chuan a beina sale meya a chang le a thlema a chang le a hau thul chutianga a be fe hnu chuan bong chu a lon tir thei ta hrama ti chuan bong hong chu hruin a hlinga a hrui le lam chu mai khu chua chuan a thlak thla chu a thlak chu a kong a hlinga a puan suk lai chu a suk zom le ta ngala tlangwal po chuan a kalsan ta ma se thui po ala kal man lovang tia chuan thom beng cheng tak le hriat niam nuam lo zet mai hi a hreta man bo takin atlan let le a bong chu in chunga tang chuan atla ni ti awa hmunghala a ngonga hrui thlunna chuan alo in vet nok nuai maya chuti lai ve thung chuan peter te
akong a hrui le lam hling tu chu bawng tlak rual chuan hrui chuan mi khu chhuah lamah chuan a hnuk chhawa a len si lo awang chuan a tang bawk sia tingdum te chu a kai nuai mai a tlangwal chuan kha chu mi a zawk chu ani nge mai ti in a kalsana tuna chuan mi a dang pahnih hmu alangai ni ma se mi a dang chu a hmuta lem lova ma se la zan khat chu tlai to taka hian khwalbuk lian lo tak mai hi a thleng hlol mai a chu khwalbuk chu alo kha to em awang chuan pindan po midang nen anin trom angai ta hiala a pindan trom pui pa chu a hlim om phiana ti chuan an khum tur ve ve chuan an muta atuk zing an han tho chuan an thomhnaw te an han hadona chuta chu mi khwal pa a pindan lu pui chuan a kekawr tlon sakawr chung chuang mi ten an hak thin amal pui lai puk a khu pachin hnuai lam tait le si ang chu kongkhar her honna chuan avabanga tlangwal chuan engi ti a ti in azota chu pa chuan ka kekawr ka hadon mole ti pa chuan pindan kilam chu apana chuta an tlan dewa a kekawr bana chuan vazuana kekawr chu zuang pa va in thol mai hi atuma ma se azuan pa chuan a hafu theilova ti chuan pindan kilatang chuan tlan le in a kekawr chu hak ngei tumin a ron tlana a zuang le a ti fu thei si lo a bei na samaya a topa phei chuan ha in a thlan bor bor maya Peterin a bawng pui le lon a lon tir a tum phet ang mai ni tlangwal chu chu ti chung zong chuan za em mai hian anui kya maya a chan po chu ti ang em anui za thlak chu ala mungai lo ani chuta chu mi khwal pa chu a handinga a romol chu la chuakin a thlan te chu a han thru pok poka tlangwal hnen a chuan anui za thlak a lom ni ma se heti ang ke kor hak hi chu a khir thei matin ni zingkar ka hun tha jok chu hetiang hian hak tumin ka boi thin ani na enting ti ve thin ti in azot ngala tlangwal chuan anui za chu ala re lowa ma sila chu tiang ke kor hak dan chu a han entira mi khwal pa chu lom kher mai chu tiang ke kor hak dan chu alo la ngei to chin ngai reng lo hi alo nia tlangwal chuan khati kha chuan mi a berdang a pahnih na chu ka hmu le ta a tiril ruwa ti chuan a jin kong chu a zo le ta hun engama chen chu mi adang a hmu le ta lo ma se zan kha chu thla chu lu chung zo na omin a eng hle maya thingtlang khwa chu a en war maya chu khoda chuan dil hi a oma chu dil chu khwa mi te chuan an lo din hol to maya a thenin hnim haina thir kut an kenga a thenin bu pol haina a thenin hun phia an lon keng boka an zawai mei chuan chu dil chu boi em hian thenin hun phia in an phiat a thenin an hna le bu pol haina thir kut chuan an lo hai bok an aw lui mei bok si tlangwal chuan eng thil nge thlenga tia a sakor atanga zuan thak pa chuan tlan omem ni ti in avazota an ni chuan thil chu thleng te renge hei I hmu thei ve mai lom ni hei he dila hian thla atla lak chhuwa kan tuma angai na kan thelo ni hi an lo tia chutian chan pa chuan an hman roken ang chuan lak chhuwa tumin an beile ta luai maya chuta tlangwal chu anui chuak ta khok maya an at awanga an ha mai thu tele an lu chunga thlabial om reng chu en mai turin a hrila ma sen ni chuan en du lova dila an thlamu chu vana thla lo lang thla ani an ring thei lo renga chu ani dan ani thu alo soi zel si wang chana ma chu an din biala an tong tranta dila pai thla ka te an vo tamaya tingenom heklo man mo takina sakora chuanga a thei angarangin atlan santa anila chuan chutia akal ta ka chuan ting an tingai buk chu ti chhun zomin a thenin an phiata a thenin hol boka an rile ta noi maya chuta tlangwal chuan karin ai tam de in khovela hian mi a tam tak an lo omani hi mole chu wang chuan ka le lenga lo nei tu fanu chu nupuya ka va nei mai te ang midang ai na a bik lem lo ve atia ti chuan anin nei ta ani atop ta